tun tuma chuan hlimna fanu ti kan chiaranga hei hi true story ani a lettu ke laltruang kima a thon thutlang pui Japanese tleirol anu ina duat sual chanchin ani a sa khwana a thlak taka wangin anu ina boral sana chuta chin chu yanika I achang tunu chuan sa khwa reng reng a ho fai veka Christian chenin anu ngai lu tuk nun be dong chuan rel in chil hlum tir atuma thichi asi lovin a fu ke a chan pha thung ti chuan damdoi ina awm lain mi pahni in an ron kan thina pakhat zawk nen chuan lo in hmel du in nei hial an lo pe ta a ma se mi ang lo yani ko I chuan atlin tak tak do nim ni yani ko I mit nge ya mutu kum sang kha zakwa somsari pariat mars thla khan Canada rama Toronto khwa a People's Church Missionary Conference oma chuta chuan yani ko itenu pan lo tel ve a yani ko I chuan kimono asina kelemle kutlem avwa bok thute an soitira chote kan ei ho boka bia ke ro ka beve chia lo zodi ni bung khatna duat bik fano lawa wanga thakhur zoi zoi chungin ka kutzung puile kutzung tang pahni tang kop chuan kan kong ka pui kalna chu ka han hera alola in kal lo miala ka zan ho hi zan ni zan thumlai chu kong ka min lo kal hnan to thina zan in te kher chu kan tuk ver zong zong ala in hong veka phutna pindan le pindan dang po ala eng kim vekani thir sakora min thla tu akitosi chu ka vathlek zawa min lo tong trai puyang che o ka ti sapa zandang ang lo takin ka chung te chu an lo la meng veka kapa ka u te mi pa pahni le kalai zon no chu kong ka pui hoi zong in chuata chuan an lo thu bial la ya in chung ka valu chuan lom lo ti hriat tak hian min lo mel ram ram hloma kum khat chuang kalta khan mani in ti hlum tumin rel ka in chil tira ka ke a pahni a chil chhuma wangin kelem ka hmanga tin ka ban veilam hi a chil chhum bok ka ban ding lamero chu ka chang shama ma se kutzung tang pahni ka chan tel tho mai khami tang khan tun tum hi kalaka ka chung te an thin rim ber tum an hial ome ka pa chu thin rim ti hriat tak hian aming val run maya kut ke bul kani po hre chang omin alang lo hian ani Isua Krista akapian thara wangle American hotenen kanin kom thina wangin alung oilo thu asoi zau zau to a van duaina rap thlak tak ka tor hnu po a Krista awanga lim mel ka put le thei thina wange ro chuan ka chung te chu an lom viawa kapian thar tir po in du lo thu engma an sui ngai lo ma setle min ni khwa alo rei dewa an mi khuat na chu azwal ta zelani Japanese nula kumsom pariat dang ang chuni ila ka sa khwa kalsanin Christiana ka in pelawanga tin ka Christian thian char thar akitosi tahara pon in khom turin min som chuak fo lawang chuba ka chung te za na turin khola ya pathian thu te ka sui lawanga American ho thiana ka siam hek lawang nui sang chungin khur der der si in ka pa chu kan be masa shama ma se ani chu ache chang ho lo mi mu om po in alang lova ka thom po a hriat mel lo hle ka thian akitosi chu po na aladinga min kalsan mai chu a hre hle a chu ti lai chuan ka u pakhat chok chu alo tho phei thuta kong chu akhar ta bur maya kapa chuan o chang fia fel fol hian yani ko helaya hian lo pheila lai taka hian ron thute ati a kapa thuang chuan ka phia a thu chu han oi sak lo chi po ani lo hetiang em hi kapa laka kala tong ngai lova ka tiril a khur der der reng ani kapa chuan soidu anga mel hle na in reilo te chu a han ngoi le ri a chu ti hun chung chuan ka ril ru in ka lo tong trai mul ani kapa chuan mun takin lo ngai thlaro kan do theilu ata wangin ipong tol tol mai kan lo do reilu tuk che ani chu wangin kan do to don lo che khothlang ho pathian hi beto su hei I u nau te nen hian kan in thurual veka chu wangin Christian sa khwa hi iban san vat tur ani ati fak faka kalo hlau ruk ange in an za a an lo lamen chan chu ka pa chuan an phu chuak ta chu ani a an vaya hriat tham tur hian ka tho hala
kalau hlau thon ruk ang chia ni ma se ka zam lo hle alo ni Christian na ka ban san thei don lo chuan min hnot chuak mai ang ti ka lau hle a kan ina ngei po ma ni in ka in en kol thei lo ni si ka chala chuan thlan fi malo bul trek treka ka kut hnung lam chuan ka han hui thoa ka kan chung ko har sat na i thlena kan chung ko lung rol na itike chhia ani chu wangin misual ho in khom na a ikal to ngai lovanga tin heta po tu ma iron shwai ho to tur ani lo ka pa chuan ati zui bora ka u college kalman thu hla a anin hauna ai po in a oki asang da yani ka chung te chu amalte te in kan mel lora min hol hlia hlia vek hian ka hria a ke min ho tur hian hetiang em in an la in lung rol ngai lo mal ngoi ngoi in ka in hria ani ka pa chu ang zel tura ka ngaya ma se angoi tak tla tawangin adu to ka nga ani ka ringa ka thu soi ve hun ani a ma se enge soi tur ber po ka shalo ka unau te chuan be seina sang taknen min lo mela Christian na chu ka ban san du ngal mai an ring ani nge yang ma se ka u te min be seina chu a thleng dik lo chiang hle pathian in chakna min kol tir hi an sha fu lo dewani khatia ka tirila ka khur der der hnu lok khan pathian atangin muan na ka donga Christian na ban san lo awanga no chhuat te chu ka hlau to der lo ka khur to hau lova zam na reng reng ka nei to heklo ka zam to lo mai ani lova ka chungten min lo chala wang chuan ka lom viau zo ka ni kanin chunga Krista hnung zui tu ka ni na tilang turin hunrem chang ka lo hu thei ngai lova thutlem te te ka soi zau zau bak chu chu wangin enge ka chunga lo thlengang ti shelo ma ila tun hi ka chung te ne na I suan hnung zui man hla zia soina hun ka nei masak ber ani awangin ka ril ru a hlim ru hle mai kapa hne na chuan kapa in vai hian ka hmangai em vek che uti in hailo ve in du lo zong taka pathian thu ko oi tlat hian in ril ru chu atina du khopang in min hmangai zia ka ta na shom in tuana sat zia po ka hai ngai lo ma se kapa thina ata min chandam tu le nun chan min petu ka pathian hi min lak bo sak chuan engma nei ka nei to don lo sin ani tel lo vanun chu ka ngam hlul lo ani thu tak te vin ka hanti a ka chung te tang rual chu anlo in buat sai that ma wangin lo tling nge ngei tura anlo in ngai man to a ma se an rin lo zong te wa ka chan na an han sia chu makti in an hoi ho hlom maya ka chung te chuan ka ta na Krista hlut na hi an thithiam phamul silo kan Japanese ni phunga chuan rilru hanti nova mi zinga mitui ti tlak te hi kan ngai nep hle a ma se tun tum kher chu kalung chiat ma wangin ka in sum zo ngang lova ka mitui chu ka bianga aluang thlata zoi zoya ka sai lok lok boka ka in ti pachang thei ta lok lova heti lai hian ka unau te chuan musit zet mai hian min lo thlir thap rengani ka thei to pa za der na lan tir chungin in mizil na zong zong te hi ka shreng thina ma se Christian ni zel hi ka ta na tha ani lalpa hian min chandam lo se zong ka chan tur chu van doi thlak tak tur ani a Isua Krista hi om lo se tuna hian ka dam to kher lawang dam doi ina khan ka in ti hlum dei to ang chu wangin min hnot chuakin min tui thlar don ma ula Krista zui bak chu thlantur engma ka nei chuang lo Krista ta ka ni to si ka tile a khwai taka thu ka soya wang le thu top ka han soi thruai ta ka chuan makti em hian an meng thoka an ngoi reng ringota ka huai sen ta thut po ni in ka she chuang lo keima a huai sen na om chu an mit meng sen ru ma khan azam cheto a tuna ka huai sen na hi chu pathian min pek liao liao ani ang telve om po in ka in shime ulo nakin dewa chuan kan upaber ya suzo chuan engtin nge mo American ho te hi ikom thei reng rem chule kan khopui moi tak Hiroshima a an kut thlak dan te kha ishve reng si a American meichia in min ron tlo fu te hi engtin chi ange kan then khoveng ten min ngayang chut ve te atile ta bora ka mi padang akiwa si apo a insum thei ta bik lova American nu ne na thutol manga kholai in len chhuwa chang te hian kan lo zakrungoi ui thin ti hi shelo emni Krista chanchin ka soye ti te in han ti le ngala alo ti ve a ya suzo bok chuan yaneko fingve te khai heng mishing ho hian an hmangai tak tak lo che an hmui chawero chuan an hmangai ma na che ma se an thinlungin an hmangai tak tak top lo che hunrem chang an mel renga
ila ka thil an be sei an hmu ve le an tlan bo san ta yang che an bum mek che ani hi an ti le hlui hluia ngoi renga lo thu ka pa po chuan dika ti hle ani ang alu alo bukat kat thina I u te soi chu adik chi ani an sum du in an khongai der mai mai che ni hi nangma hmanga sum siam an tuma midang khongai tir che an tumani ya su zo a soyang khan an hlotlin vele an pilbo san dia kang che alo ti char chara kei chuan chutin poisa an khun reng reng hleinem kalo ti vara dot ka soi ngai lo ti kapa in a hre a chu thu kan soi ta ka chuan a phu deuh dat thian ka hria ani lo le chandang engemawang talin I chunga thatan chu ani ang ala ti ta chewa ni Isua Krista wanga lom kalo ti sapa ma se tu man an shephak po in ka jinglo thok le khata ka u te patni ya su zo ale akya si ate be dong chu ring tak takin an awa min ti hlau tum ni om takin anin hnial ta buan maya min ti hlau tum an ni ngai chuan tun tum chu an thil tuma an hlo thlin ber tum ani hialang lau na me nin ka hlau lova pathian hne na chakna dilin ka tong trai rumol mulani chuta ngoi te u ka thil nei ang le ton ang hi tong dong ve ula ka du ani Christian hlim na le muan na min pek hi in nei ve atan ka it em ani kha chil deuh nak nak hian ka han ti le shrama chuta zet chuan an thinarim te tak taka an meng sen ruma an hui a ho mai ani chuta akya sia chuan kalampanin ron phar pheya zakau me hian ka bianga mi beng ta thoi maya katlu hlom topa a hnu fe a mong changin ka in beng kang le thei sham ani akya sia hian tun ma pu in kutmin thlak to thinna a kapa hmulai kher hi chuan kutmin la thla ngai lo karin phak bak thilani a ka chung te dang pu in makan ti ve dewin ka hria ka ban nei chhun chuan ka han in nem thu shama ka kut zung tang nei chhun chuan ka u min ben na thi wang chu ka chula ka pa chu angoi renga engma asoi ve tak lo awangin kut ka tor chu phu re nga min ngai ani ka ring maya min ben na khana ka ti mi alova ma se ka ril ru ero chu an nangang mai ka hming chu yani ko I ani a chu hlimna fanu ti na ani pi pu atanga rin dan kan nei ve tlat chu ming angzia hi ming putu in aphok du ti ani a chu wangin ka hming an phua don po hian an uluk hle a kapi kanunu in uluk fe in tong trai na nei chungin yani ko ti hi min phua ta ani kapi chuan a hming in a zir boka yani koi chu tarkun khubi in adam karing ati thin no pang chum chiap ka ni lai chuan keima tok tok ka chuan ka hlim ve thei viau renga ni khwa alo reya ril rulam puitling ma su se taksala ma thang duang boka kalo nula chu ani ve tareng maya kan chung ko a chuan hlimna reng reng ka thlen ngai talo mani in tha ka tum tum khan hlo tling ngal mai la chuan ka chung ta chuan keima wangin buaina vu in thungin an tok lo tur hi ani na ale ma se ka in that man lo chu ani ta si a kha zan kher kher kha ka tan chuan zan an chhedong ani ang Tokyo rail station a rel boy em in ka veya engma rel ro fi min ka ngai to theilo kanun na chu chhorna omlo em a hria in ti top dan kong ngai to mol chu ka rel ro se na ber ani a rel hi in chil tir mai la a ol mayang a ti in ka ngai to a rel chu ka in chil tir tange ya ma se ka van duai nge ni a ka van nei chichi alo hian ka ke pahni khup noya ve ve achil bunga ka ban veilam le dinglam zung tang pahni achil bung bok engwanga mani nun na la khial du khopa be dong nge ka ni hi soi chi chian lo lo thome kan chung ko zia shim hi midang zong aya lim thei kan ni a keipo hi no pang ka ni lai chuan ka hlim thein mi po ka nui tam tir thei ve hle thinin an soi ka chung ten yana ko I ming hi chu ka pi hian a phua fu ngot mei an ti chang te hian ka ming phua tu ka pi po in phua fu in ti takin alo zom ve zia bok thin Asia ten an soidanin sikul ka kaltran ma da yata to midang pui hi ka thil chak berani thina kanu po hi a hnathawh na a te theilovin ka pui sham thin ma se kanu chuan min duat em awangin hna min thaw tir phal manglova kan kot hul hliam chhuat jim te chau min phia fai tir thin ka u nula yuri koi chu thachitin renga thaw tir thunga kei chu kanu fa chuam ang hrim ka ni miau awangin na hram reng rim takin ka thok ve ngai lova
khoi lo wa kaldon te hian kanu chuan min hruai tel ve zel thin mi te chuan kapi fanu inei mel thangei mai a an lo ti sap sap thina kanu chuan chuang o tak hian mai thina ka fanu ai chuan in fanu te hi an mel thazok te yalom ti in achang le ve bok thin abul hnaya omve te chuan kanu chhana chu hoi hom tongkam mai ani zia an hrenga kapa ero chuan kanu in min chuang le tuk thin chu a kham tok hi alo tling ve a he mi thu a hian kapa chuan kanu azil fo thin reng ani kanu chu japanese nu dik tak pasal thu oi em chi ani na a he mi thu a kher hi chuan kapa zil na chu bara a khon lo ani ber kanu tam chuan ka hlu a keima hian soisel tur a hrelo ani ber mai yani ko email thathi enge apuina kanu chuan ati thina kapa chuan pon lam lan dan mai ain chung lam thatna apui mo jok fo alo ti ve bok thin chuti chung po in kanu hian min zil ngai lova kapa chuan kanu chu ala min hlei thei vak lo ani ange kar lova ke chu pon to rual kalo ni ve ta a ka du na lam lama ka te ro la ya har sat na ka to chuan kanu nen ka thleng va thin thian te ne na kan thu a in ba pal chang chuan ka trap ho nge ya kanu chuan a thei to pin min ron chan ta thin ani kan boi chan te chu eng po ni se kanu nga ya chuan ka thiam sa reng reng ani mi kut ka tor hi aphal ngai reng reng lova mi in min vel thina wangin voi chial sen lo min chan turin alo thok chuak thin ani kanu in min chan thin zia hi azawa in ka hre seng to lo kanu thazar hnuaya om kani boka midang tan chuan tina thiang lo kani ringut mai ani chuti takin mi laka ngei om thin ma ila tul ka ti huna chuan kanu le pa chu ka tilom hne thin te asin tlaya ka pa na thokalo ho ve le hian zial bung bom lak sak turin ka phewat thina atlai lo ho hi chu ni tinin ati dana ngai zi ani kong ka puya lo thlenin kanu chi bai buk na entir nan an ding wang wanga chu mi chungin kanu in a phei khop te chu vothlepin alo thlak sak thin kan chung ko in lom dan hi pipu atanga ti thin dan ngai reng kha ani kan pui thu em a american ho ti ang mai in kan ti ve ngai lo japanese chung ko then khat po hian kan dan chu american ti dan nen po finin holam takin an ti thina keini chung ko ti dan ero chu ara zidingin fuji tlang tluk zet tak metalani kanu chuan kun zau chungin ilo hota mo nuisam chung hian alo ti a ti chuan kanu chuan kapa bom te khai le thil danga ken reng reng te chu alo chok chung chung thin in bol na tur kalo siam pe vek to a I in bol phut ang nge chokan ei phut zo kang I du chuan thingpui pho a oma alo ti zung chung thina tu nang hun hi chu kalo in rol ve na chi ani lo ti hria in ngoi rengin an sir dingin kalo thlir rang thin chuta ka kut chum bing biang chuan zial bom chu kapa ka va pe ta thin ani kapa ti hadam na atana ka ti thei chun hril ngai mi alawa kalo ti ve vat thina mu chuan kapa po lomin a khiai sak thin reng ani japanese padik tak kapa ti ang tun manun lakeng tlang chi ho chuan in ti mi pa hi an latum hle renga chu wang po chu ani ang kapa chuan min hmangai thu a soi om po ka hringai lova tin min pomin min fo vel nok nok ngai heklo chu tiang ti chu anu an ti em awangin tloma an la a chung ko dang te hma a ngei po an pa hlar mai thin kapa polio liavin chhuata chuan lukham da ani a japanese hi chhuata an thu mai thin chu lukham chu chung khat pa berani na anga kapu laka aro chunani tuna kapa kan za ang che hian kapu po khan a hun line za akai thina chu lukham chu kapa hian kan upa ber hne na ala hlan vele donani kapa chuan ka hne na lukham ka hanlate antia a o chu afia tha in za omna akai telna a mi hmanga I riau na o atel tlak thiang ka hre thin chu wang chuan keipo in kapa chu ka hmanga I ngal chot ani ber mai min hmanga ya wang chuan ka hmanga I ve a chu wang chuan alom zong ka ti thei ve chun ti sak tumin zial bom te kalak sak zat zat thin renga zial bom chu kapa in da na tura aduna a kada le chata chu tianga ka ti lai chuan kanu chuan min ngai sang mel takin amit mengdum ran chuan min lo thlir reng thin kapa chuan cha e ma chi a zial hanju wang wang phothi nga ya ani to a dokan hniam te kilin chaw kan ei thina kan vai chuan thutna pawlbik kan nei deuh fara kan in thlak thlen zen zen lo
kapa chu do kan lu lama chuan a thu nge ya kanu chu atop le lam choka atanga chome so zung zung theina chuan a thu thin kan u nau zinga chuan kan upa ber ya suzo apoimo ber wangin kapa bul chi a chuan a thu a adota chuan akiosia thule a chuta euriko i thule a adot le a chuan ke ka thu thin ke ni mei che ho hi chu thutna pawal bik nei tura po min ngai ve em lo sangha hi kan me kha thin te lul nen ka du ai tak chuan kan me jingta a kanu chuan sangha lep khatmin so saka kalo ner de usaka kapa aru himin then fai sakro o pati a ka thleng chu kapa chuan an choi sona aru te ber thlenga a then fai chung chuan ngaklel takin kalo thlir renga akio sia chu yasuzo ai chuan kumni in na no pangzoka high school la alakalna in katan chuan tlangwal puitling tak tak angani chutianga kapa in sangaru min then fai saklaya kalo zade usek chu akio sia chuan angai theilo deuh thina ni ang chenga che yaniko isanga chu kapa in a eizo saklowang che alo ti khur khur thina ka u te min hauna hi chu nga ya ka nei to a kapa I thian zo to em ka ti san dai thin o ka thian fai vek to engma om to love aru te ber po I pai fai mo te reng mai awain ka u yari ko I chuan yani ko I hi chu pasal nei tlak po ani velowang kapa hne na om kum khwa sela ti chuan kapa in sangharu athen fai sak zia anga ani mai temin ti fiam thina ya suzo chuan phur takin o apasarin athian fai ve bokang chumole te alo ti ve a ke chuan pasal kan ei huna chuan sangha kan me ngai lowang katile ve tan thin akia sia chuan teu lo mai kapa in I pasal tur zong dai to sanghaman tu fapa I nei don te alo ti le a ke chuan mai sen tran chungin ka pasal tur te chu keiman ka zong thei ka ti tahlak thina ka u akio sia hian min fiam na deuh thina wangin kanu hian mitmei na lo khap thina tongero chu atong ve ngai meu lo pa berani na angin kapa chuan min han khap dai tlanga chuta engma shelo ang mai in cho ai zui le mul thin bung ni na nu bersa khomi kapa nen chuan kanin hmangai ton hle na in kanu ne na kanin nel ang em chuan kanin nel ve lem lo kano panzua lai phei chuan kapa nen hian kanin hutam lo hle thin zinga ka tho ve ma in na na a akala tlai sikul ka ban hnu dai hian alo ho ve le chau si thina min be kha thin le a min biak chhun po in ka thian te chanchin te kan sikul chanchin te chu angai thla thapi meu lo Japanese padang ang bokin in chung khura chuan atong tlem hle a anu pui le fanau te ero chu min uap ne hle thung in chung kurapa berche zia hi pi le pu atanga in ro chun chon zel ani awangin makkan ti hran ngai lo ya suzo chu kan upa berani awangin chung ko a po mun pui mo takalo a ani chi a hi kapa in thu pui hla pui a vai pui thin ani akio asia hian upa ber dot tu ani na angin tle min ngai pui mo a hlo vele dewa aba kho hi chu kapa chuan engkho kha a ma min ngai lem lo hle kan upa ber chu le khathiam thei zet mai hi ani a high school zo hlimpo in college kal chhun zom zel chu aril ro alian perani ma se kapa chuan remati thei tlat lo awangin anin hnial boina sa hle a no pangte kalani awangin eng ang chi in nge an boi chu ka hre chiang to lo na a kapa chu a thin rim hle ti chu kala hre chiang khop mai ka hlau thei hle thin ya si zo chuan beidong ti hret tak hian college kal chhun zom chi asin mole ka thil du le atinang nang thina kapa chuan thin rim khur dut chungin I du zia chu ka hria alom ma se chu tiang mai mai atan ka sum ka seng to don lo chu tiang tura min lo be se ni chuan I ti sual na sa ang a han ti a run lui ti hriat takin ka u chuan college kal chhun zom ka tum to lak lo a tin imi puina ka dil reng lo che ania an ti lui vele ngata chuti ani le I thu alom ma se na ya sen po ka pedon lo che ti hro an ti deuh khura ya suzo chuan zo rai hian keima in ka in chaw manga ni mai ati bak deuh hlaka kumnga kumruk mi vel chau kan ani awangin anin hau top dan chu chiang kuangin ka hre thei to lova chu tiang vel chuan a top ta ni berin ka hria ma se ka u akio sia chu thin cheve ta kalo ni kher boka an ngoi ve to ti chuan bula ron tran thale a ring thak hian kapa enga ti nge mo I in ti lul viau lem le
tunlaya chuan midang khum turin le khaziranga ya sin aron ti a kapa chu tiangin tu man kan la tong khum ngai lo chu zong ingai dan mai ani chu alo ti sam et mai sia teunang mi zong zong ngai dan ani vek to alom ka u chon ala ti zui zela kapa lung ni lo chu a hoi ton zok zoka ka lo thon e ma wangin ka u chu ka lo ko angot ngota in sum sham ti hriat tak hian ka pa chuan chu tianga ngai tu te chuan an hrelo hul hual ani chu midang khum tur chuan kong khat chi a om dikna ne na thorim hi ani dikna ne na na in tho chuan mi in an ringam chu a in la hlo tlingang chu lom na bulani ka thuron chu chu in pom du phat chuan tuna sum le hun tam tak ka senga le khazirangai lo in hlo tling em thawang ati ta fak maya ka u te pahnih dang chu anin melh zak zaka an hmoi te chu khur der hiang ka hmu a college kal thu soya piangin angai bokin an thu a top le thina an thina ur thei hle in ka hra thin a hnu loka chuan ka pa chu a tei bowa a om lo vele chuan ka u te pahnih chuan an rel zui sia le ngala an rel lak lo lai tak hian ka pa hi alo hole thu tang ti ka lo hlau thei em thin musit o tak hian ka u akio si chuan ama entuna a hnung zui turin mo min du a ani hnom hnok thian fai tu mai ti in le khachia chu akoka an nui so vela chutiang hna maya in chhuana tur om thlot hle nem ati bor thin tlemin ka u ia suzo achu aril ru apui tling deuh zawk boka khai thina che kapa chu a hna tho anga hian taima deuh asin ani ti in kapa thlawang alo ho ang loi thina chu ba ka sum tam taka khol to bok nen ani a hnu a poisa khol sa chuan college chu kalila ani mai alom akia sia chuan ala deuh dewa kan upa ber chuan ngai to muk fe hian ami tan ching dera in ho na le in ti lung ni lo na chu adu lo zong takani a nakuma chuan ke college ka kalma yanga ya su zo chuan an tia arem thuwa engwangin nge ke hi kapa in min pui lo hi lo em le ati tadaya akiwa sia chuan o nang chu upa berini a ke chu i dot tu chau kan ni a kapa in nang po apui lo che chuan ke phei chu min pui lo chiang tang thika o thik o ka lek hian ati a ya su zo chuan ngoite i seri selo mai te ang kapa hian aril ru asiam to a engtin ma kan so son tir to chuang lawang ati tangota nilo chutin beidong mai su aril ru po athlak le thu thesin he thua hian in hnial na a om fowa achang chuan huna du rei viau thin ma se ka u te pahnih chuan engma sei chhuah tak an nei theilo kan upa ber college kalalo hun meu chuan ma ania in dap chapangai ta a kapa chuan sum le pa in apui chete si lo narim takin a thoka a college kalmana in tumta ani ka u akio sia po thin chle ma sela engma lem chuang lo ama in tol ama a in to del ve angai tho mai ka chung te in hnial ri le kan huan thinga safar sham ri te chu in chunga le pona te ka sheton thina a engma chuan min ti boy lova katan har sanna a om ve lo kanu chuan min duat em renga keipo in kanu chu kangai na tak zetani atira tang rengin kanin to fu bi khlia ni in ka sia kanu kutin mindom na te hi ton thleng hian ala lum deuh thar hian ka hra thina kan kho hlui lam pan tura rel chol mun min pan puila ya akut lum nuam taka min chela min kai dat lai thin te kha o thum hosiam na atan ti in pangang kan khoi thina kanu chuan chung pangang ril tang te chuan kan sil fen tur ata kher thin minu te angin mi hne na in hlo fa ve ngai lova fanau en kol na hi a thok chot rengani akut ngein kimono japanese korfual kan chung kot in kimina thuya kanu chon la de athiam hle a thil dang zong a in kimono thui athiam zual le ngala kapa po in moi ti in a fak fo thin reng ani kapa chuan kanu puan ta ti chu an pot phara ava moi em ve o an ti ve wanga chu kapa tung kama chuan ngai na tompo la tling hia lang in ngak tur ka u yari ko ya om thin tho boka kanu chuan a khui local na apiang a hian min hroi ve zel thina rum khat chu kan huana kal turin kan thok chuak duna kong laka chuan kan pi le pu te thlana oma tin chu mi bula chuan temple a om bok
kan ti fo thin angin za en tir nan chi bai bukin kan ding khomuanga chung ko tam bera chuan pa ber hi sa khwana la run thlak ber an ni zela chung ko ho tu pa ani na angin an thla tu ti thlan le mun thiang hlim te en kola mo aphur ani tin pi le pu te thlan chu uluk taka en kolin a be fo tur ani bok kapa hi an una wa a upa ber dot tu ani awangin kapuro wa khom lova tin chung mun thiang hlim piak thuwa po mo aphur bok hek lova fapa upa ber chuan an chung ko sum don na te achoma tin an chung thita te biak chungchanga mo aphur ani zapan rama chuan nupa in fapa an nei lo chuan an chung te emo an thian te emo atangin mi pano pangfa a an siam thina chutiang chia chuan kapa po hi fa a an siam ani a anu le pa te an lo thi khan an thla tu te biak le sa khwana bom thiang hlim en kol chu amo phurna alo ni ta ani chu bom thiang hlim an japanese tongin batsudun chu kan thut pindana kan hung reng thin kan chung ko a chuan bom thiang hlim betura min ho khom tu ber chu kanu ani a kanu vek hian temple a zindan turwan manna te asiama kapa chuan chu tianga kanun ma a hruai chu poya tilova tin kanu in pui thiam thiana nei pu in kapa in poya ti vak lem lo a boi the em awangin a thik thu a chi man lova kanu in sa khulama alo zang khai hi ti zia ti hle zo kani kapa chu athil mu ngei chau ring mi ani a athil rin zong tur le rin lo zong tur hriat nan a fi a pasate te thin anun kong kai hruai tu ber chu taimak le dik ani a sa khwana te po hi ataka nun pui thei lo chi chu angai thei der lo tempula pathian biak te hinau pang le mei chati to ka arwata mipa in kan ti don ani chuan thi ma kar khatvel kan chau fe a engma kan ti to lo huna ani turani atilek thina angai dan chuan mi pachak pa ngai tan chuan thil sot solot na neya arwat lo ani tumdanga po kanu nen chuan tempula kan local dun to thina wangin tun tuma po hian kan ti dan tur ka hresa maya kong chhede fakal chhovin nimin a khu de uluk thlan lung te bula chuan kan dinganga japanese in thei tha a kan ngai ho ser thlum le thil dang te chu kan chung te tan chuan kan keng tel ngal bokang kanu chuan kan mitlo tur te hi thil ken thin tur ani ti in min hril thina engtik nia emo chuan kanu tel lova ka tlo ve ni te ala omanga chung huna tan chuan thil engkim kalo hriat lok ve diam angai ani kan va thlen chuan midang dang lo om ve te nen chibai te kan hanin buk nak naka midang kan fakna thu te suin kan ri deuh lai lai thin chuta lut turin min soma kan thil pek ken chu bom thiang hlim bula chuan min da saka engemaw chen hnuah chuan an la sona pui thiam ho chung kwa in an eile mai thin kanu in min em awange ka hrelowa engemaw ti hun kha chuan chung te le thian te tlo ai chuan tempula kal kha ka thlang jok fe fo mai kan hopa chuan kanu chuan kan van nei e tro la tak tak kal ngai lovin temple kan bul hnai te a oma helaya pui thiam ho la hian kan rin zol nei chungchang engkim an hre ve vek boxi atimol mol thin ianeko kan zol nei nu chuan amit thla a inlarna a hmu a chuta thil mak tak tak ti theina alo nei ta ani chu wangin chung chanchin hretu pui thiam te ke pha bula thuta an thu ngai thlak ba ka hlu keinin be sei thei kan nei lo ti in kanu chuan min hril thin kanu chuan kol kil a thlir wang wanga a thu sei te chu enge aum zia ka hre ve tak tak lo na a atong kam mak tak mai chuan min atong kam mak tak mai chuan min khoi ang reng hle a voi tam tak chu ka hun ton tur hi hril lok kani to a tin voi duai lo chu doctor tel mia lovin natna ata kadam to asin kanu chuan atile ta zela sa khwana ala run thlak thei hle thina ma se min tilungai em reng to chu kanu khan ka krista hi alo hre ve ho si lo hi ani